Paranormal by NDK Zarzauliana Upate chuan in hnuai sontlung om hi an ngai mo viau thina tin in sakhnua sontlung ronin chek pong hloi mai te hi an du lo viau thin ni om takani le ruang tuam po an du lo hleya kan pian ve ma thil thleng karon soyange kan venga tanga hla lo tak lam lian tlak deng lama nu pa indang hlim chuan fa no sen takan neya thlanga pum hlum or chau tia chuan an fa no sen chu zana an muthil hlana hian khuma tang hian a bo ta fo maya an compound kilate an lam khuang hnuai te an va mule nol thina an kongka le tukberla chu tha takin ain kal fel thap tho thin sia an manga ang thin khop mai zantin phei zong ni lo na chuna nu berin huana an tram a si zok hlan te hian nau then boma an mut an no sen chu khuma te halo trap le chiam mai thin kausanu pa te kowin an han tong trai thina asot moem em thina zan khat chu tui takan mut bor bor hlani lo bo le dei mai le thinom hnai vai punin an zong chiam maya zan dang angin a trap thom hria tur om ta si lo beidon top lama anin hnuai chu me enin an han chun kuala an no te chu in hnuai sut ong zon taka alo zang thal reng maya tlangwal pakhatin bokwakin a han la chuaka khonwar enga an han bi chian nak chuan aka chuan phuai leinoi le ar hmul ti ang reng te chu aloi hno khat tum mai thei chu la thi em lowa angai na chu an hrelo hle ani sut ong hi kutum leng tok le ka zawani sia tin in hnuai hi zo chal tan po luhar sa khopa thingphel ne na hung kwal vek ania tlangwala lu dona po hian thingzai chu mishing leng tok om tu bowin an hem thon zet ania azan la na hian bungrua anin thiar chuaka an pu zon te han bel top mai ni an fa po chu ni thum bak adam talo hani ome hetianga an pu te ina an chen ta hnuai hian in chung le in hnuai lama thom dang lam tak tak le in su mang dewa no pang nir deuh kher kher thom te an thenom ten an hrele thina in chu anei tu ten an remti na ngei nan thiata anin hnuai chu sontlung pong hlirina khat ati theiani an khum hnuai zona chuat pha thingphel phei chu aron ton kau huau to alo ni pusai thuaman anin hnuai sontlung chu alo la pui thu viau maya heti hian a soya hetiang deuh hian biate akanom line kan kom thlang te hnuai sontlung ain chek bum hloi maya andam thei ta reng reng lo maya an fatlum ber phei chu soinom lo fashanin aboral nge ngeya an pastor ai thangan sontlung chu a che chia tir ta veka maktak main anon tam ta thut mai ni upate chu an hetiang thil hi an du lo hle thina ni ti na soi hetiang deuh chi pakhat hi kala ria anin mun fel lo wanga thil thlenge ni ti phei zong ka hre phak lowa kan pian ve ma thil thlenga nia hawalu padeu ho soi tanga ka hria ta ni ka han soi tharlam ve le te ang he thil hi kan venga thil thlenga nia mi poi soi theina ni wangin a mun ma chu ta lang lo mai la hen mun hi tuna chuan soi zui tur chan chining ma om to lem lowa tin mitangin an nei to nge nge ni tuna luate an lua ma de kum tam tak liam ta thil thlenga ni mela ma se kan venga thil thlenga ni wangin thu dikani ti chu phadrol ani lo chung ko pakhat chunga thil mak tak thleng chan china nia fapa neya an fapa chu pian phung mele che zia po mi pa ngai tak mai hi nia ma se thil rap thak le tri bayom tak mi ten an soi do em chu an chung ko ron thleng ta tlat mai le zana an mua zan lai mi mu tre hun lai tak chuan an no te trapri anu pa chuan an thang har hlol maya ma se khuma chu no te chu alo om der lowa in hnuaya alo zuk trap vak vak mai lo ni chua to ngom si lowa kong kha le tu ber zong zong la chung lam tang nang kal vek box sia chuti chunga no sen wa po wak son hlei theilo in hnuaya zuk om dei le a trap ta vak vak mai chu anu pa chuan makti tak le hlau thong tak chuan an fa pa chu an zuk la amai ro chu enge motia thil hlo om tak hria chunzom tur zonga om lem lo ma se angai that thak ta lo hle ani zantin em chu ni lo ma se chutiang chuan an mu thil hlanin no sen chu in hnuaya azuk trap ta fo thina anu pa po chuan an rap le ling viau thin reng ani ma se mani rila ra zong an phasan phal em box si lo
a chan zong tu hriat ani lova rin dan mai maya chuan an fapa no sen kha mihring ni lovin aram huai ni angai anom lain then kha chuan aram huain in hnuaiah chuan an chawi thla thin in an ngai ve a ti chuan khawtlang mi ti ti tam ber halo ni ta ni ma se mihring pangai om phung lo dewa om thin ana na chu rei lo te a athi tamaya athi hnuah chuan a tharau nge aram huai ni jok don ni an bathara chuan no sen an fapang che lo thu hi mi ten an mu thina an nu pai ro chuan an mu ve ngai lovani soi sep sep tam ta wiwa chuan an nu pa beng hial chu aron thleng ve ta chu tianga fa te thla sang anga mi ten an mu thin chu an zak ang ring thin khop maya voi khat chu no sen aron la de lai tak chu apa chuan an mu fu ve ta hlo maya a thin rim lu tuk chuan hrei pui chu la loka nang hi min ti mual pho tui ni hi tiawa che hrep tum na tlan pheya ma se a thlen ma chuna bo ta dai maya chuta chin chu voi khat po arin la le to lo an ti ani thilmak veang reng deuh mai pakhat chu indo pui pahni na hun lai ve na sipa indo thom le an tharau kan ti don nge ram huai in lar kan ti jok don heng thil hi a hun lai thil thleng ang che mu le shria anom thin hi ni tun mai champhai le let kiang maya khian pusang ka paten fu huan an neya chung hun lai chuan zong sanghal le sakute han la tam em ema an ria chil thina ni khat chu mak tak main pusang ka pan thona thlok ri bung bung thoma hria anu loka sipai thuamin bel mi pui tam tak a thlam thlang ruama chuan anin siam chiam chu anin sam chiam chu hmuwa silain anin kap tel boka bom chu apuak dur boka chung po chu hmu veka ma se thlam chu aran hu ve thei mi lawa ama ka tingei mai tu soi nge ti ka hreta mai lawa arei ta deu a soi tu ming le athu soi thlena ko ming hi kalo chin chia kil ke lawa ma se thu bel chian dol tak nin ka hria mi pahni pathum soi ka hre ve to ni eng po chu ni se a soi tu ai chu chan chin hriata cha kom zo ka a soi angang hian karon da chhong mai ange tun ma Myanmar rama kho pakhata thil thenga nia chu khuwa chuan no sen mania la che sun thei lo hi an thi fo maya an chanan hre thei lowa enge mun na chikhat no sen na hrilenga an ngai mai thina amai ro chu no sen thita te thi dana chuan thilin anga om vek maya rei tak nuan hria chua tak chu an ngonga hian sena hnu ma lo ong vek maya chu tuar lovin an thi pui thina lo ni khotlang chuan makan tina ngai nan hre lo hle maya eng tianga han ti chi nge o niang enge chanita ang tin an manga ang hle maya police upon report a theyang angin police lam chuan an han chui ngial point a chan ni thei tur thil pakhat te po an hre chuak thei ngang si lo sarkar po a be dong ani ti der tamai le thil mak le dangnam tak chu ni tin khotlang ti lua tu ber ani chhota zela beidong le mangang takin chui zui po chu tu man an ril ruk to lovani chu thil rap thak tak ti tu la chu angoi le tawang wang boxia zoi na chanchin soi po a chuai ve ta tiala thil mak le lo om chui chua thelo chu ani ngei maya ma se chu tianga no sen thi sen do ta zan kha thil thuwa an thi sen hip kang vek zel tu chu mi lo om le dang dai tak ani nge yang le tin mi then kha chuan an soi ve le zau bok thina chu tianga re tang wang hnuwa chuan a sang nun le tanta thakhata ngong sen hnu ma omathi no sen pahni lai te anom chhole tanta thian tam main ma la ka chen wat angai ta ni amai ro chu tun main Myanmar ma khian doi thiam an tamin indoi hlum le aram tui le lawa indoi te hi an ching thin ema chu tianga ni wang chuan chu no sen te thi chana po chuan doi hlum ni ring tu anom tanuk maya doi hlum ani le ni lo chu engtin nge kan hria theita kang tin khotlang hruai tu te po anin ron tran ta ni barmaram khi buddhist raman ni awangin an pui thiam te po doi thiam ril tak le turu pui an nia chuti rolin pui thiam ni lem lo doi thiam tak la an kat ve nuk mai bok ti chuan a topa khotlang hruai tu te chuan buddhist pui thiam ron mai te ngu tin ngai dan an siam fela an ro rel chu bo join pui thiam omna pagoda lampanin an fe chuaka khotlang ai o hruai tu fe chuak te chuan thilom dan zong chu abo bang om lovin pui thiam chun hril ta vek maya
ani chon ngun takin alo ngai thla a doi thiam na tang chuan thilom dan le chan chu alo hrevek to pui thiam chuan an ni ai ma chu lo rap hle nge ni ma se doi thiam turu ngang chuan malak dan tur lo hria a hming le an phum na thlan lamina soita vek maya man deu tharu ve liam ta khan in khuwa papakhata thia chu thlan mo lain phuma chu mi thiruang in phum tak chu no sen te thina thlena arwang chu hai chuak leula hal ral ve kang cheu ti chuan no sen thinam le to ngai lo wanga tia a soitira chon khotlang hroi tu te chuan oi vak lova an nerna samaya ma se do than tu dang nei chung hak lo le a soyang chon ruang chon wa hai chuak le an hal ral ta vek maya chutrang chuan ngonga se wang no sen thi chu anum ngai tam mi lova a re tam mi mai ni heta thil mak ta em mai chu an hai chua khan tharuk vel lai ruang phum ni to si kha ataksa chon chete po troi om mi lovin alo la him pian maya amai ro chu apang ti chu adai vek thung chu khotlang poina makan te em na chan ani zui ta ni chu wang chuan thisen dot nge ya an nga ya ni khopela hian thil mak le fin fia hlei theilo khopa thil dang dai hi an tam mai khopa lain a then po kan hre theilo ve he lui kama tang hian alo tiang deuh khan hria chian theilo thil mak hi kan chena khopela om chung chu kan chena khopela om chung chu na om ve zel don ani yange ram hoi na tho mishing bum na man ruate po khobel changka nang zelin a changkang chho ve zel don ni te poina langa mi then khati chuan dam lai thlanei hi dam reina an nga ya an lom hle jok thina han hlo em chi ni poina lang lem nova ma se thilong ve nge ni a chuan thil mak tak nin ka hria an mel chiang taka mu thei anom rualin melan lem lova anei tu thom o kepen ri ang chi thom nei te po om thina thil mak ve tak nin ka hria ni luang muala kapute then oma putar pakhat chu dam lova doctor te pe don chuan in lama an hruai hoa ai thejo te etir mai to turin thuan rona inan thlen pui chuan a bet zual sak maya zunek ne lam thiar sak ngai na om taring mai chutianga mani point bank kang hlei thei to lo ni lai chuan veng danga le an thenam hnai waya te an chung khat leina te chuan an muta zau mai an tupa mi ang zan lo phei chuan chiang lu tuk tak ngai hian an komchar beloi zan na hnoya muwa a soi du viau mai nge ni ma se a chung te chuan an khap dai ta dewa ni khat chu kapu thian paron leng lu ta puthang hei I thenom pa hi akang ve ta dewa ni mo tin nimin tlaya khan aron len chho tum ni om takin kanin lama aren hol chho bo ba cho kan lo emek bok nen tukbera tangin lon leng lu ro kan kham tre pe ilo patlang wal to vele tin ka bede uluama kai ten aron lon chowa atiang hol po kan kong ka piang pon lama asori tlat khuwa thim deuh to wangin in chunga lu tura kong ka ba hon chu mo tu reng lo om to lova kan mel siat lai no na wangin akile ni miang kan tia atitarawa kapu chuan a bet viawa ni zan po hei kan nauten an men deuh ti tu yasin avan makom ve alo ti ve moya ma se kapu thian pa chuan a mu chian na sat zia le a korlum rong trial dan chenin midangan ni lo zia soi ve tlat mai chumi tlai chu putar dam lon wakan po chuan a korlum trial ngei mai soi chu alo ha amit menga tang chuan hanwak chuaka hanchevel tur mela putlat lova tin a chung ten khuma tanga a chuk lo na chu cholka rok zet ani to thuan lo soi mau mai a boral don zana anu puya in thiara a in thiar zo chu komchara bok chopek na bucket a cheng ho alet le tur an le hoi chi chu a pasal dam lo chu ama diar khimin alo ding reng maya anu pui chuan teipa ilo tho har pe to ni mo tina pasal lu chuan khoya adar khim chu khoi ta tok maya a pasal chu aral ta dei mai ni anu pui chu trim sung maya adiar chu kengin khum lama vapana a pasal dam lo chu khuma angayang chi cha lo lamu reng mai adiar khim kha alua mu tur lo om to haulova anu pui chuan a hlau ta dewa pona phanu te chu kolu ta durtlanga fapa mama po aron kal turin an phona chumi jandar som pakhat vela chum phutar dam lo chu thita ni aboral hnuai ro chuan a thla ti angreng hmule soi tureng ma om ta lem lo ma se huneng mo chen chu anu pui chuna hlau tlat maya makati vengang ni turani
he mi chan chin hi a soi chuak ve fo mai kan tlei rol chu hlim deuh lai khan tum khat chu ko nen ro sa tin kan ram kala kan ro sa na kiang maya hian lo fe kong a oma kan ro sa tang kan hloi mol mol lai chuan kan venga papa khat puel ka ma chu asilai pu chung hian konga chuan aron chho hlok hlok maya kau chuan pukam kha iwala chakvak em ilarang wak pe ni mo tinaral bia ka ani chuan shelo ang main malam pan chana pen te hlok hlok mai abeng hi thachi to lo emoni tin kanunau chuan liam chu kan thlir wang wang maya aliam fel chi te ama puka ma bok chu thlangram tang chuan ron pen chhole ta hlok hlok mai kau nen chun makan tinge mai kaninena kan meng pho de shu maya aron thleng hnai ta dewa kau chuan puka ma chu tun maya khani liam chi sia tune ron chhole sia awan mak ngai ve mole hatia ani chuan ngai ngam fashion mai hian kadam lai thla ni don chu mani apo karam kal lo pui din thanga pain achakai khona lui nara milo muni oma kela chu nu beranom sanglo de wangin khoi ma chuak theilo ina katab ni lenga ni sia ti pain anui de kur kurmaya amak kan ti khop mai a mel le in thuam dan adara asilai ngaluna lama ai pui sui sui chenin kan mu chiang viau maya tin kan thlir liam nuwa khan aron chhona kong ngaya aron chhole tur chuan mishing thasui hian thlin ngaina omlo shim shim bok kela pek chuan adam rei hi kan ringlo mai mai khopa thlero tong du lai ti taka kan veng mei thai pi khwale ni tra me cher chi mu an soyang main ka sande sikul kaina chenin thian te ka shila ma se karinang chu ni haulo kumsomri le pakomi nia lungleya boral khan tunma kan tlei rol chua cholai vela dam lai thla nei chungchang kha ka hre chuak le ta chawani ram hoi na thote po ani ta veang kan veng nu pakhat chu apasalin adam lai thla mu fo maya anu pain anin ti bui vai lek lek thina ni khat chu anu pu etam lo wak maya tuisik tak nial po tu lo chuan ain hlei thei ta lowa zan khat chu apasal chu chawve deu wangin anmu ma dewa zan lai lo thlen chuan tui hun na lama mishing ke pen ri thiap thiap thom chu apasal chuna hreta tlat maya anu puila chu kianga amukom ngal mai boxi angai thalo chuan nol chu a han not al puat maya an kiang luka chuan anu puidam lo kha tuino keng chung na lo ding reng mai lo ni tuino po chu me enron atlari bol maya ma se muzui tur engma umlovina re le ta duk mai chu vele anu pui chu ron thang harin atuina hal thu aron soi chuak zui zat maya atuka chuan apasal ngai chu tha thei tanga lowa kausanu pate somin chung trai na te hanan manga ti chuan anu pui po zoi zoi ron tha chhowe zelin aron dam vele tani andam lai thla po mu anum le ngai to lowani kan veng anu pakhat sai halama pasal zuk nei chu apasal lian ne lawa an riaka ar le vokten hula apasal hi mizo pa chuan pase helve takle sakap theve tak mai nia chuting aram han ria chuan akha tokin apasala pa hiron feve thina ni khat chu apa dam lowa ana angreng hle maya lowa poron kal ngai ta lowa ani nu pa po chu khuwa langa hoin apa eitur sakhi sare plem an han hona ma se doctor in thil sakle rum lam eya phallo wangin ane tirngam talowa apa dam lo la chuan ai chak ngang mai sia sakhi sare chu no pang thil ngen ang mai hian angen tluk mai ni tlai khat chu liana chuan an lo lua sun hutlan sakhi chu ka tumin erong bol hun to anu pui chu chhuwa sana khoran tlai de dewa una mel hai hunaron ni chuan a thutna hnuaya sakhi thomaron omta anen chianga sakhi tuai ni na hria amei chu hem tar tar maya chu po chu chiang takina hmuni ma se alu lama han mu chu sakhilu ozong ani lowa apalu lo ni a mel po chiang takina hmuwa kami nia hria tak lo wangin rilru nuam lo tak chuna kir sana thlam han thlen chu nu pui chu tap chaka bang hengin alo thudang bem maya liana chuan thilom dana han zo chuan nu pui chuan kapa in thlam noi sut ong atang hen miran bi chowa ka hlau tak zetani ina dam lo le chaw tak khana omani sia atia zanan han mu chu amu hil thei reng reng lo mai thlang noi kal khang le bang vel chu
molteri nang par hina thom ta fo maya achangin archu an thlo dar chum thina chuta liana chuan kapa zangai ve deuh ta che mole tin han au thot maya are ta wong mai ni reilawa zual ko ron thleng ve ta hmal maya liana pa chu tlai lam da ruk vela khan alo chat thladai to lo ni mishing te hian ngai bel thei tura thil mu sual pal om ve thin ma se ngai bel lo thei lo tur thil mak le dang dai hi om ve thin tho mai chung khat chu pukap thang le afapa hriat thang kum so mi chu sanghaman turin maulon raman kala zanria tuma kala nia wangin bel po naktela maulon luan thlen chuan sangha chu lo tam khop mai tlailam lo nia pukap thanga chuna phapa chu buka meilo chem ma sa cho lo chhum turin a hrila pukap thanga chu an thinam pitar dam lo tan chakale tumbu khorin luina lampanin ainak chowa afapa in choya pediam nuwa po pukap thanga chu ron kirti anei theitalowa afapa ina pa ngaring ngai chuan luimong lamatangin afapa hriat thanga chu mi tuinemo buangte helamaron chukro I hongang tinron awa buangte tia pana kauthina wangina paemo hatia luimong lam chu pan thlata ni ama luka o chuna kau thlata zel maya ma se apa mel reng mu tur chom talo khuala chu athim felani der to maya luya hriat thanga din ngoi reng lai chuna sir ton rang chuan buangte tinan kouta no mai ni chu atra po trap ngom lowa apa bo chuan o chu hreve thowa au hriat chu an thenom pitar dam lo o ni tlat maya chu o chuan thanga ifa parul tlanga kan hruai me ke tlakro tio hi hria arulu nom lo chi ai chon loitung zo thain afapa lungpui kiang lo thu khur lak chu azuk chara chuak ta hlol maya azana zanin tlan howa khuan lo chuan an thanom pitar chu lo thi fel to pukap thanga chan makati hle mai mishing teril ru ti chi aya ti thlabar tur hian thil mak tak tak hi sei tur om furo me ka sei du ber zo ka chu mita kan mu ve lo le benga kan hriat ve lo wang hian oi lo ngut chi hani hran pa lo wa mita mu tu le benga hria in soiten an soi mita mu tu le benga hria nia in soiten an soi tlor thiama wang ringot po hian oi tur ni lo bok ma se ram hoi na tho mak tak tak hi chu anum ve chiang ani thilmak zandar somari trip to inchung rangwa chu arite orokruk mai kan ngoi thap maya pona chuakin kahan enwata inchunga chuan chimbuk pani hian engemoni hi anawin chu le kaloni chu chuan rangwa chu anlo tiri loni nui chungin kaluta ka thu felo rang tia chuan komcha lampang starting chu ari pheita zai maile tuwer thang chuan arang taka juang chuakin kawa ena thenom te kelin alo no drele kaloni inchunga lutin dap chuata chun ka thuwa relo te nuwa chuan chuata pakha choron kang zuk maya kel pakha theron dak hlul mai awanin hle katia asoi po ka sai zo man lo ka ngai tua phakrak inches khatlek ko tangin engti kong zong main kel choron dak theilowa chu mai ba ka chuat chulai tanga fit sari la he sangania aron dak phak lo hrim bok ngai nen pona ka chuwa ka in noi chuka ena en ma ka mlo ma se inchung mi te chu an tre chula ala om rengania anti boxi azon vela ka chuka inchung mi te an rele tak maya chuat kang chu atla thata ne ma se kelmel reng chuka mu hau si lo ka hota ka ho konga chuan lei pakhat hi kongkol thimla ya hian ka pal tlang nga ya lei ka thlendona chuan ka ma chun mi pakhat hi kala ma se chu pa chu street light engom na ka thlen chuan abo dai maya in ka thlena chuan kapa hna ka soi chuan kepon ka muzia lom tuilakna chia han siam ipeim kapa chuna tia zandar son pakhat le chanve hani to ome pei thawe tin to slide nen kan kalta zandanga chuan engemaw man ruwa kan keng thina ma se manna om ngai wak lo wangin kan keng du lowa kordung zoin dar kar chanve vel kan kala tuilakna hi harala tang chuan kan han mu thei to ni ma se mun vel chu ain kwal pupuk maya thenom ten an siam ani mo kati ve maya ma se mun kan thlen chuan light eng chu ala reng ma se achun na chi alangin ani to ni englo chuna chon engma si lo
an trong renok nok maya ma se an soi tak ka hre thei si lo tuite chu diaper ri ni om tak te kan hre thin pipe te chu a che vela ma se tuma thil mak le danglam mu kan han nei lo wani tuilang na chuan engma dik lo kan mu lo wangin kan ho ta tok maya kong pui ka thlen chumi pakhat hi ka muwa chu pa chu kho chung lam pani nakala kong il thui lai ka thlen chum motor hi lo tlana motor eng wangin ka ma kal chu second thung vel ka mu thei lo wa motor ina meron tlan pel hnuwa chuan kala ken chuan kong chu kan ne na ka ma luk hlam nga vel mi pakhat kal chu ka wa mu to mi lo ni chu kong sira pe na turom si lo a chan chu kong sira ko pangkha fi chom thung vel sang ania lon ngai na om lo ma se mak du mai chu ka ma hlam nga vela chuan zote war pakhat hi lo om ring mai ni chu chu zote chun kong pui chu kanin kong thlang ma zuang tha ka ba en zuya leibung an paina mun fai zau taka chuan zote chu mozu tu reng reng om lo wani ka khuma ram huai bai Henry Tualot tuna garan soi tur hi atak ni ka tona nia a lo om lo lam chu han ngai thala ing hremayang kama signboard lian zut in tara thuin ziak chu a ziak tuinu luk taka ziani ma se keiniang thalai tirte tan chuan anat lo mai ni lovin mu chu a hre om lok hli a hli mai a ziak tuinu luk taka zia ti hriat reng mai hian school ming le hostel ti chu in ziak kal maya a horop man chu nal le ma se keitan chuan hremun pate ka tem lok na tur ti ka hre reng ani hostela chuan kan han om chho ve no nowa rinai tak chuan alo hre om lovin alo nuam jok phian mai thian te nena kanin kom tlang nen hnuwa phei chuan mani inang hialin kan ngai thei ani kan hostel hi soineu neu atira tangina oma ma se kan hre dem lo hospital hluyani thu te hostel building an sakline an mystery roi vai chu ain o hlum thu te kan hre ve a ma se atha mu thu soi talo chu lo ina po kanin lo wa chuai kan hlau zo chu wardenin kan sa da aman kha kan hlau zo de ani tu khat kan jing tho mai kan phi chu kan thian pa chu anom lo melin atong tam lo hle maya ama tong lama insum har sa te be tak thin kha amoi thui be sakni om takina ngoi ngal maya achang le ameng phok le su thina anom sam lo wang mai ni ringin kan ngai sak du lem lo ni lengin class kan kala zanria kil zo devotion kan neya kan thian pa chu alangoi ngal mai kan biak tong thei me lo wang chuan aril ru chu a ha ni kan ringa a chan kan zo la chuan a soi du der mai si lo zannama lekha kan zilai chuan kan thian pa chuan kan zo na kan han pek tak se ka chuan ngui ema om chan chu heti hian a soi ta lo nizan khan adar za che chu ka chiang to lo wa dar khat bel ni to chu ka ring kadang ket hi potu omang hian ka kilama hian atul thazel maya atira phei chuan ngai thalo na po ka nei lem lo voi le khata ka ke chu kutbot lu tuk mai hian ron mana ka ke chu aron soi bak mai ka hlau lu tuk kha au po ka au chu thei lo wa kan thian pakhat zung tura aron tho khan ka ke chu athla ve chu bani chet po ka che thei lo wa kau chu thei bok si lo kamit tui hi atla zoi mai ni hati ta ni kan hostel om ho chu kan ral khel tlang kher mai le kan thubial ta lai maya trong kam thiam de bin haram huai chanchin an soi chun jong hal bok ne mul the chu ading thadu ngei mai chumi jana tang chuan thom neu ni tin soi turom ta pho maya bol sotri ti te corridor mun phia thom ti te corridor machine kal thom ne thlan thom ti ta hria tur chu om ta pho maya ma se hetiang hun lai hian kala tong ve lovin kala hre ve ho lowa kei hi hetiang lampang hlau chi kania wangin katong ve palang ti mul chu ka hlau berani soineu no chu om tam ta khop mai zan khat chu mutmuna ram huai chanchin buk kan soi le ta kei hi doi viu mai la angai thak pe chi kalo ni pok nen blanket noya kamu khor be mai le kan hostel khum hi a chhonga nia ka khum hi khum chung zo ka ni kamutui lai chu ka thang har lol mai le dar zat ke na zan lai dar ni anori to ka jun chu chuan me no bina chuak ta tlat maya athim khu mai bok si
zunin la pon lama dai pok nen aril ru kha abahan se du te renge zan lama ram huai chanchin kan soi ril ruwa chuan ala kuru mai bok si nen ka zun chu a chua doi ma wangin thile thi ti chungin ka khuma tang chuan ka chuk ta them maya marang lu tukin zunin lam ka pan tanga la karen chu alola thim zui bok nen zun po jung zo man lovin kan rum lama ka tlan pheile nga la ka khuma kalon kai trep to tholen ka zar ka pot kau che tia chuan ka khuma tang chan samsei nuang mai hi aron thu chuak ta thut mai le ka hlau lu tu chu zalnai da ni vela chuan karak ta tak mai ni kha ka khuma tang chuan ka ta hlong tok maya karak ta chiam mai khatiang a ka hlau kha kala singai lo wa khovel hi atop ni mai ka riani ka thom hriin midang po anron thau ngal suang maya ka khuma mi la min kok chungin alanui thler duai le ngal hlawlama kal to lo thinrim na chuan min tuam hne to zo kani ka khuma ka thian pa ti sat khum chunga min kok tu chu po som vek chu ka chak berani manlai sai rang kong bai e thang lura bongruwa le ei tur chi sang te phura sai rang kai thlenga ma ji long te haron thlen chho thei nuwa kha chuan sai rang dor veng hi alo poi moin alo lun ve ta em maya bengali dor kai lang sar jol de te chu binota nogena gopi ate khan nia sai rang le aizolin kara bong to la lir zo theya lam lian sial aron ni nuwa khan aizol po sumdo na mun poi mo tak lo ni ve ta bong to la lir pu ta chu gor khali ve kan nia man nai sai rang kong ro kha chu aral muang lem lo khop mai kum sang kha zariat som kwa september thabul lama khan sai rang le aizolin kara sipai rosot in petura kalvel te chu suak puila la phapa than ruma tan shil lan le akhot langwal hobin anlo lambun thut maya an phek boi ta ni kong koi takte te kha anatamin ngapui la kha tu tarmi alawin anatlim muru mai boka chu wangin hanin lambun nan chnarem chang khop mai ram sa te la chu ol sam taka mu thein anatam nangyang mai le zong te ngau te hau hu te chu soilo sakhi te saza te sajuk te savam te le sakei te po anatam hle bokani aka pain han soi ta zelila manai sa rang kong khan chanchin rap thal tak le hlaum zet mai te po alo nei ve nuk mai tu khat chu le kan sa rang in pui tangin kapu wan nira le kanu huanen kol tu putai tu ka haral te sia keng te chu aizol panin an kal chuaka aizola tanga mel thuma na chin chian lung phun an han thlen chuan ai lo ka khiang te khan sai rang kong mel thum le vai wa konin kara anu puya sa hlum ruang kha an muta thut maya apang chu alalum the nan ria ai lo ka fa pai ro chu apain asa hlum be mai na tlan che man lo ni ai lo ka po chu mu pha kina to lo wa kong thang la mai ro chuan ari deuh thep mai thung mi chu ari grap thei le ta veang chumi nu ni inge moza taran nuwa chuan kong thang thing zara ai lo ka inok hlum lei se tu ta no wai thazur mai chu mi puin an muta ai te pui chunga chuan achem tum le atui bur po an mu bok man nai sa rang kong khan thil mak tak soi tur po alo nei ve viu ni na langa soile soi nu sai rang le aizolin kara bong to la lir zo thei te mewa lam lian sial ani nuwa khan mel nga lui ruam tiatlang riat kong chaklama thalian le avarnu fal deuh na linan uma thaliana chuan nupui tan pithangin u thloya neya fairo pithangin en chuan nei lowa pithangero chuan apasal masa ramesa PWD mahuran nen fanule fapa an nei thongani tin heti hi nia pithangi kha asun noin thalian le avarnu chu an chen ngaya chuan an lakho sataringa anom na le chetlatna ngopuina ahol vel khuba pangin chingpirnu te chimbuk te thomri po kha to ka ria tur kha aum de reng mai chubaka utum te chumu te le tong thlek te chenin inkil toina poni big chong bi khlik lovin anhawa chuan an reve chi hlom thina ni tlailam thimhula phei hi chuan richua chu the pui hi akat nuk maya chubangin aram re tak te soitur phei chu ni big lem lo nung cha te la chuan an thiamang tokin leilung moi zia te hi an rilin
an man hnel sate mai ani an chena pa ngaya anu nau pahni chawa an la tap ta lai khan thaliana farnu kha an soi online zangai lovin aron tlo ta thut maya thaliana khan chu tianga akho har nem tu berin aboral san tamai chu run thak ching chi hli pa ngain atuar thiam lo le maya afarnu la khan fam dai rial changa mol han liam san mai kha azom bik lo ni na langa engpo ni sela afarnu the jana chuan mel nga lui roma nu changrol ti hriat ngei mai hian kau thalian milong nga gro aron ti tharu aru mai le alo chuk thak nai khan lui chuk dum te te po aron sudar chum ta veang ai nga po chu aron tonin aron palthang thla po chu ni sela lam lian puya aron chuan chhuat thot lai khan khuwa kha aeng de riai roi to mel nga lui ro mero kha chu trio chumin ala bo chu maya chuti lai vel chon sai ranga tanga bong tu lai ler muang chang lo chho chu aron lang ve lol mai bok bong tu lai ler chuat noya chuan lal trin ung deuh khik khek to hi ala eng ve se ta ain khai then nel mai bong tu lai ler pu la kha ala mu thulap lap le ngal chuti lai chuan thaliana farnu thasang khan kau thalian milong nga gro aron tile taruai roi mai le chu vele gor khali pala mu thodiam de lai churon har zok maya kosto man che ho ti chunga han hoi chhonak chuan le nu phan chang to ti deuh te tu he lip ter tur bakhi kher thuk na na thabasan chon lian tlatlut sabom thi thun angjut mai nei le wong chuan alo thirin alo mel kur maya asam reu re ru le bor chhor mai la chu adar soide pen pun khabuain a thla nuang mai boka chom nuan ti hi nizober omani chutana chuan le ram sitaram ti chel chul chungin athidang ta nin an soi chhong thinani nulange pitar bai rinte ralte hei hi kapu kapapa atlang wala sipaya tranlaya thil tonania atak takania kapu ton nge hi ni katonangin karon soi to mayange trung khat chu ram noya hian ka thian te pathum nen kan ho tu ten chu me jong turin min tira kan kal dam tama kan kal zela lui kor pakhat kama hian tumbu kan hmuwa kan va pandin tanghala kalak lai tak chuan chu lui kor a thlang dewa tang chu nula mel thaim em mai angel hol tha kang mai war veu mai ek po anei lawang mai thiang nim ni tur chu kan hmuwa kan tumbulak po chu kan ngai sak to lowa kanin thap mai ke phei chuan mitla lek lovin keina aron kal chho zela kan bularon thlena chuan nula khoilam tang lo kal ngei nia khoyange kali tum tin ka thian ten an lo zota ani chuan kalem emna bik tur po kanai san lo khuwa ka thlen masak na bera ka thlenga nga ti maya khela pek chuan kalpui ngaim kan rolin ikal don nia kalau ti wata kan tumbulak chu kan na sok soka adang lak po kan tum to lowa ti chuan kan la zotia chuan kan rol chuna kal ve ta ni khuwa chu kan luta kan kema chuan ho tu ten an rem ti lo bangin thlen na tur kan zon saka kan khobi sipi te na chuan kan thlen tir ta ni kem lama chuan kan kirsen le ta veka so kan ei sok soka zana wari mul mai kha kan ngak lelani zana lo nia kan pu chu len kan dila arem ti wak lo chung chuan kan leng lui ta thowa kan va thleng chi mai chu arap thak to kho kani ka mu to zong zong a chuan alarap thak berang khatiang em makha kala hungai lowa ke ni la kan ding ta reng ringot maya in leng chu an lo khat vek mai lo ni varanda thleng mai chuan an lo thumur maya thut ve mai tu po chu kan hrelowa kan ding reng ringot maya atopa chuan milong muwa in chunga min ko lu ta leng lo chuan kan va pal ve buan buana atopa chuan kan thuleng ve ta hramani ti chuan kan ti luya atu ber soima ngai thla ber tur po om lo zana ron ria an hota sang mai hlom ke ni chau kanum to dar som velan yang heti hun hi kan ho don ta tia chuan kalo thlang chau tia kan lom na tu chu rukin kan kheu nok mai hlom kan lom ru na pakhat chu ai leng ma sa te tu ma thla lowa ke mani chau min thla ta khani kan thian pa pakhat upa ber chuan ata nei deu bi ka muang chang kan hnunga ti pui pe na kalpuya
ke ni la tu man kan soi sel ngam bok si lo atopa chuan kan lo kal san mai ang chu ti khan income point ron kal mai ro ti pa chuan kan kal chakta kan thian pa chu zandar som pakhada po aron la thleng ta lo ngai that lo na em po kan nei san lo wa kan captain in achin chu min zo ta kan soi mai ngam si lo wa aron thleng ve tre bang kan ti taringot mai ni ma se zan lai thlenga po chuan aron lang ve thei ta reng lo mai kan captain book chu angai thato lo wa zong tur chuan chunala rim ho zong chu min tir ta ni kan kala zon ber na lai tur po kan thilo wa a thlenin te in lam chu kan panding tanga la kan kai thowa ma se ni po chuan nang mani kha ni lom ni a tha cheu kha aron la ret lo an ti ta heu mai ni chu o ni e kan thian pa pakhat nen khan kal fal dewa ani po aron la thleng lo wa alo ria ve mai takin kan ti kan ron zong ani kan pu ngai dang ni wak lo wa kan han ti ya kan VCP chu abang bo ang reng khop mai atopa chuan ti ngai na kan hreta lo wa zon kan rot ta ni VCP fawa pahni le amanen chuan kan chua ka vai kal chu tin kan in sem dara ama kan la nai ve la le mundanga te kan zonga ma se mu turam bok si lo an no ma mu tur la awang khop mai le ngal fiel bula chuan kan in nga khom le taringot maya ti ngai na kan hrelawa kan captain chu kan va ko ta to maya ani lo thlenga VCP ne nan soi du na engting nge zon dan tur mi thang kan puin mai do nem ni nge zanina hian zon to lo tha zo kang nula le tlangwa lan nia hun man te po an lo du am ve te po ni theya an tia ma se azana zon mu nge chu tha an tia midang nan hria tam main zon mu wa ta tha zo pakhat mi khol nula pakhat sipai MNA fani boxia mual pho lo ome an ti ta ni ti chuan zong to chong kan in sim dar le ta amma kan na lo lama kal vek turan tia keima le mi pathum kan kala na ve kong lama chuan kan kala tanga re lo te dar kar chan rebel tia chuan kan thian pa chu kong la ya hin lo muwa akor hak lai chu bula ake korte le ake kor chu apia dewa kha me chenu thuam no ha kha bula kan wa mutamai ni chu kan wa tlan tang ha la amar kan deka ana thapa nga ya te chuan a thuam no te chu kan hak tir sok soka thang fa la chu mi dang pa pun torin kan tir boka aka tang chuan chil phuan ni tak mai hi chuak boka khanula kha khoyange ve thungang heta thuam no bok sia enge he thil hi jiani tang le khanu kha mi hringa ni engem ti te chu kan soya anu re lo te ya anon thleng ve ta hlom azona te siamin VCP te in lam chu kan pan puya jing lam mani to khuwa chu para engma la lang thei chi lowa tunang in dam do jile doctor le nurse te ko mai turan lo ve si lo kan boiril ro angreng hle maya chunlai vela chuan aron au chuak ta tur maya kan lo chon thuaya ibula hi kanom lausu kanom pui che kan han te ya an hoi kuala amak tilu tup chu ameng phong na sakher mai le engatinge heta hian ko thei eng thil nge ni tangai ni jana khanula kha mishing ani mi alo ati ta wak mai ni chu atrap o deu chu maya VCP chuan muhadam ro thamung takin muhadam phot ro lo tia amela chuna lau kher mai le kan thian te la chuan khongai chung si fiam thu ti deu hian kan thria tham nek hian I hur manani kha anlo ti thina ani pomu hi le maya kan VCP chuan khanula thuam no kha an phara thisenang deu chu lo oma ama kan ting I mai kan han ngai tu chinga khanula kha khoyami nge ni hrimang kan tia VCP chuan kan thinam nai khotina zual ko atira hemizana hian kan thin pa po chu aran harpa ngai ve ta ni kempa chuan kan roi phei ve ta hala anum dan kan zota ti hian a soita ni chu khatiang kal tak da khanu khan khopon nama kal turin min nge na hetiang hi athleng ti po kan ngai tu lem lo ti chuan in ko phei chung chuan kan kal phei ta zela eng mo te kan soi pheya aduna taka chuan min din poya kong chakla ma chuan kan thodu na du tho taka ka folai cha taksa te chu ka chul vela ti chuan kan mudun ta ni ma se kan mudun lai chuan karin phak bak le ka ton du lo ber mai pol ka hlau em thil mak tak mai chu athleng ta ka hanen chiang chu khanila mel trai em mai zun le po nei lo ang me thiang hlim ni tura ka ngai kha alo ni ta hau lo mai
Peter Mel chezet mai sampheng deu note buai zet mai ka chunga chuna thuta bung maya min thut betlat mai boxi ka hlau lu tok chu ka thi dang ta ni ange ka hale chuan in mi muang khan ka lo to ni atita makkan te lu tok chu tu mai in zonon na chang po kan hre to lova kan mor deuh sung sung ni ber hian ka hre to ani po a soi lai hian hlawani te mela lang chiang hlea hetrang hian siranin po tu ma chame zongin kan kal sang to ngai lova hunalo kal zela aron tha chaw ve zela kan duty po tha takin kan join le thei ta ni kapuin hemi soi lai hian zana ni ya tu ma kan zungam lova kanau te chuan zunan che phung mai ni tui pui sut lain mirwang omna ril re-edited by zonin siam aral te puele sai lo chuan awangna thil ton ngainam le magdang dai tak mai chu hetiang hian a soya kumsang khaza kwa somnga pani october thania khuwa thian boruak chu azang khai hlia kan khuwa ma buang tanga mel so ma hla tlong luya nga phone be turin zanriak ei turia chofai kengin mi paru kan kala lui kan thlenga kan khoram lama luite tlong lui fin tu te chu kanin lor dan dana are hlia sanga phone tur mela lang lova atu zinga chuan kanin lea engma kana mu chuang lo lui poini chua hun hi zingdar kwa velania kan thian pakhatin ara le lam bong tharama luite pakhata sanga phone ani yang achung vela chawa kan thloka sanga an khai nin ka hria tia avain chian chu tha kan titani zanlama arwas warwangin tui chu nu phut maya kan thian pa pakhat punei thanga chuan ka wa enange atia akoran hipa lo atum tani kan ho tu pa pu se na chuan lo omro tui hi ana thel tui phuta zuam solol takani rinai na khawang keman ka wa enange hatitani puse na hi kumsanga chuang to tui thiam takle tui chinchang hre takania asoidana chuan nung khiring tuya hian minnam thlaula ka thi hau lawang tingam ngatania mase punei thanga chu moltu mani che kang chu tuya chuan a chuang lut luitani kan vai chuan kan lo en thap maya aune kapo kan zinga chuna telbea nuilai thlengdon to tia chuan punei thanga chu talboi thanta pusena chuan khamo zuan sola ole ka tireng kha tia apuan velnai chu khima saruak ngatin tuya chuna zuang lu tangala aso hian aso zat ani bermaya matui hleudan chu makkati hleya ka hrethiam ve haulawani kan thian pa pakhat chuan atui dung chirani so ha tia a hlau chak hle na chungin pusena chuan punei thanga chu a chan man talawa punei thanga chuan e khai ha tia apila aron lang lea aban king ni chu chunglama ron phara apil le thina chu kan mun hun berani tani thina bedon thak tak choron thlengta aune ka chu aring takina trapa midang ho po chu kan mit tui chu tlavek mai van doina kan to ta ga chuan ma buang le bong tha khuwa zol ko pakhat ve ve kan tir ta hala kan ti theyom chun chu suardam tui pan na la ya ngar lo hem chu nia matlaw na chang mel khatala tui thau chua chuan ngar hem turin hun kan khuara waw kama thing tuai kan sa ta waw kam aton ton atang ngar kan hema chunu ta ni vela ma buang le bong tha khotlang wal rual han lo thlenga sate ek le kan khopera thia khuwa tangin pa le tlang wal rual anon thleng ve zel boka chumi nuwa kan khonula engi mo zat anon thleng zui lea kan wa in mi jahni chuang kan ni ta ome thla po amuang ta de huai mai ngar chu khothim ma in kan hem zawa zan lo nia akha tokin me cher chin ruang in ngara sutlo kan entry na zanlai pela khualo wara ruang kan la mulowa ani ni na hanita ni po atlang sang to hleya engma kan la ang lawani kanupa pakhat chuan khaile naw teu tuipu sutla trangsei de ron satula triawa hian ngil takin phun ro nisain ron nema alowa azikin nuina lama akwai chuan arwang hi kan khal tina nia azikin nuimong lama kwai chuan ngar thanga ma ronga om to tina nianga roshan kan rela chul dona ni hatia tuipu sutla chu alo uai tangeya
azik chu luina lama akuai tangai mai thila atho ho silowa kanupa chuan naudeu ruang kan la khale ati dami maya he chin chiana manga shilok na hi adikang emo tin karil ru chu ain sual boina sa hleya honin ala shil don alom tin thuluk na chu kan siam thunga ti chuan khoran thim le ta ruang ero kan la mulawa mi then khat be chu adong tran to ni ani thumna ron thlenga khuwa alawar lowa arol thar pahni mei cher chin ngar hem chu anwa in leta engemo wang alon tlan cheta chi maya kan muta alame moni acheduai duai mai anron tia walu pate chu ankal thuaya punai thanga ruang chu anwa mutani ampan alo kom to chu chu ngara chalo in ba ta ataksa chu tuina lo len kuala chu nulu ka chuan khuaron wara azona tur hlang tha takin kan siama kan khon la te puan ron ken chon ruang kan tuama lang chu kan khu boka ti chuan punai thanga ruang chu kholam panin kan ho pui ta ni punai thanga hian fa pani ne ya leng lai thianga chei bola ni ya akhono tin mi puinan lo muaka chuminia chan ro pui taka voi liam hani ta ni kan walu pa pakha soyang khan tui pui sotla chon mi ruang omna chu min shel dik ta sia kan pi le pu te pui thuna hi arin tla ka kan ngai don nge punai thanga ruang kan mu chua dan chu thilom pala kan ngai jok don le kon pui daya nula pahni hun le ni te anral zel thinang hian kumpo lo veliam ve zel thina changkan nai min zui ve zel bok thina tunma ram nuai le muntri bayom tak tak kan ngai te po khola yang mai anlo ni le to sia chutiang chuan veng tina masona chuan huna khwar ve zela tunma te wa no pang sawa be na thin te po tual chung alo ni ve le ta zel boka chutiang ani mek lai chu mi tam takin kan ria thane me mai kon pui dai chungchang hi i han soi don te ang kon pui dai hi zoram hun sang sang atang poina la re ema accident thlen na mun le machine nun chan tam na pol takani ome bus accident rap thak tak polo to ni kha mi tam takten nun lan lo chan to a hengte wang po hian an soi sang ve em thin renga ma se tuna chuan mihring thang zelin kan dai tan na sa to ema he wang hian tuna chuan han na tur poni meu to lo bani a hun nai ro zongin mitin te tri khai haloni to thina driver tam tak point thil ton soi tur anlo nei ve le ron bok thin nen ke ni ngai point thil ton mak tak ngai kan nei ve le tatlak maya he thil hi kon pui dai putar ne na kanin ton nu lu ka thil theng ania tun theng po hian ka ngai tu le chang chon makkalat to thai lo wani ka thian ba driver job he chu tun theng hian chuna po ma chawin kon pui dai hi atlan tlangam to lo hian reng boka balu le rod vela turin silchar kan kalama chuan zannon sukhlana ya hian tui khurbula nula mel tha tak mai pani hi amilo bharat lak maya khoi kal tur ngen ni ti kan zo chuan sarang penga kal turan ni thuan soi maya driver chuan phurila thanga ti wang kan phura fiam thu te kan thoa annui du ve le ngal kan rola kal tang ve tur ten kan han song fiam vela ma se kan hloting talem lo wani tlaya chuan milo chang le tur ro chuan kanin be fel ta thunga ti chuan hole hun ngak nel tak chung chuan silchar chu kan theng thata khualum deu wangin biar te kanina tin kanula te khan min cha boka wangin thlem chu kan hon bok ti chuan tluang takin kan hole ta kon pui dai sarang penga chuan kan thil ton te chu thlem in kan thil hon te chu thlem in kan du wangin kan chola darkar chan ve kan chol po chuan annaron thleng ta chuang lowa chu wang motor dangan kal to ni ringin le khuate athim to wang kalmai kan tung ta ni motora kan han lu chuan kan nulai te pani chu anlo thu le wang to maya kan ril ru chu ahlim le tangi mai driver chu motor chu khal chok turamin tiangin ka han khal choka tlema kai deu to wang ati ti po atla hol tran to khop mai kan tlan zela kan nula te po anui ve ba ka driver chu ka han signala ma se andan chu dang tatlat mai le kon pui dai kan pel pela zol dewa chuan kan han dinga kan chuk tur nula te kan an en chule milo ni bor maya an moron lor tamai ni chu kan phu chiang nge mai
มอเตอร์จังจวนกะฉุกตังหาละกะเทียนปาโปจุคูลกจุงนรันฉุกเวบกติจวนทิลเข็นดานจุกะโจตาเฮติยังเฮียนสวยตานี่คดีอาสารังเป็นจังกันชวนนัวขันประคัดโจกิขะหันชายเวละดูลมเมลปอปุปิกเลวจูบางจวนกะห่วงเต้าเตลเตละมาเซกันในเดวขันปังเตลุมันในตัดลงไม่จุกังไอชาโลจนะกะเพียมลุยตาเซลทว่าในตักินมินหันเอนะมิรอนลุยเลเจไม่จุอังเอาเซโตขะหันมุตไม่นิจุเอ็งมาดังกังไอตัวไทยโตลว่ากันลาวลุตุกะกันหลานเรกัติลุตุกตีนสวยตานี่ติจวนเองติงเงียงโอตีนกันไงตัวนั้นสักขบมายามอเตอร์ลูเลปผู้รมโตโลขบมาเยมาเสกันตายตัวนี้มาวางินกันห้วยเสนสมคงมอเตอร์จวนกันลูดเฉาโจตัวมาหมดตัวนั้นเราอมโตโลวานี่ตัวมาน้องตาว่าจวนไดบาร์จวนขันเลยมันหมดตะกินกันตานะมาเสขาตกินกับมอเตอร์มาจีเฮียนประคัดจอกโจอรันตันเวเลเซล่าจานหลอนกันเห็นมาจงโจประคัดจอกอีจวนมินซุยตาเริงานี่ปิตาร์ทากตักษาลูดบายมารัวเตเฮฮีกัจเชียนปาอินเบงกาลอรนุมนายาทิลตนันียอามานะสยองฮิยันกรันดามายังเกเบงกาลอร์ขบุยาเบงปะขตาฮิยันอินลวยน์กอลนีช่างอินโปตลังตักินมิจาวเจรไลติกันุมฮาวะกันุมนาฮีซิตี้เอเรียนิยวางอินกันเชียนดังเตโปฮีอันรอนเลงลูดเบนัสชีนะสันเดียเพฮิจวนอตัวเตโปฮิยันอินเลงกันงาชินเนียเฮลายอินลวยเจรไลเตฮีเทรนคอลเลจกัลอันเช่นนัทกอันเช่นอินสติทิวชันช่างไลน์ช่างจิรเตกันนิลมากันนิลวะฮีบล็อกนี้ขัดเล็กอินนัดอันนิลมาวางอินกันนิลเลนโปตนนัสชีนันนี่เอมิลีโปฮีกันเชียนชัดกันนี่ยอามาจวนกันนาเวงเปียเตว่าอัเชียนนูเนนอินันลวชีนะอัเชียนนูมาดินิฮินอคอร์สอาจิรจอไม่บากะอันเอาเตหาเลขาจิรตัวอันรอนสุขลาวเวตากบางอินกันเวงนมาอินวัวตัวมิโนจันปุยตัวรินมินตียาอาบางอังเรงวิวนาเทโตปกันจันปุยนัวจวนกันลัวจังดอกนี้นั่นเล็กลาจวนกันหูปุยเวียอันนินมุนโปดูทุสามาเจ้าชาเนียอันนี้ตัวเตอินจุงเอามันเนี่ยอินในตัวเตปอันเฟลเพียนไหมอันนี้ลัวลูดเวตาอันนี้จุไวสไตล์ตักอัตุเวลเล็กกงกาเตจุทีระเวกันเนี่ยเบดรูมปฐมเจ้ากาเลซิตติ้งรูมเจ้านวมตะกันเนี่ยซิตติ้งรูมมาจังเฮียนคอริดอร์จิมเตดูเพย์เกตง่ายชินทิมริบร์บาเฮียนบาร์รูมเลตอยเลตัชันเวเวอินอันดาบกันนี่อันมาเนี่ยเจงเตหิมีปังอันเนี่ยเอมิลีเฮียนรูมชันเนี่ยอารมณ์ชัวจีอาจวนอากาศเต็มปนิเปกเลเดวิดเตฮานุมาอภิรุมาจวนอากาศเต็มเท่ารัวตะเลเวลาเตนอมบกะอันวัวลูติราจวนโจเตกันในโคมาอินทรัตกันหมดจุกันลมปุยลมเลียตินอันนินฮีฟุตบอลรันบอลไม่นิยบางอินไลเอ็กซ์เซอร์ไซส์นักจวดเตเฮียนกันลุดช่วงจิงเลียนี่ถ้าขัดเวลานมนัวจวนสันขัดกันหันเลงเฉาจุเปกจวนมุมังมักเดียวในทินทัวเราสวยอามุมังจวนพิตาประคัดเฮียนทินริมเดียวไม่เห็นเราหาววักไม่ชีนะอิมังเชียไม่นิยังกันหันตีสักเกยฮีก็คลาสในนู่นฮีดาร์กว่าจังดาร์ส่งปนีอันนี้ทินวางอินเลยกับรูมเมดมาฮิจานละมานักอัลชีนันยวางอินละมาเฮียนกอมตำเนชีนะไว้ขัดโจเอมิลีคลาสบางจวนชุนดาร์ขัดเวลานี้ยังมีรอนโฟนะกันนี่นะอินเราลุดมีเลมอารอนดียาอันคลาสคัลปาเฮียนจับบิสเปอร์ฮีกันนี่นันรอนดาชีนะจับบิปนีจีอันเนียวางอินประคัดฮีเอมิลีนักโลมีดังอันปานมาหัวนมจวนกันนี่นะมีจุอันรอนละไม่ชีนะกินจวนกันดูเราทูเลยมูวีกันนินจาร์ทูกันเอาสิละอินดินันรกมีกันตียาอันนี้จวนรกเราเวการันชุกลุกังพอนดาปัจจุบันติงาละมินิทงันโนเวลาจนรันเทงทเวมายาเอมิลีฮีมิจิมลิมเลอินวงเฟลคิบเข็บตะกันเนี่ยอารันเทนจวนมักลุตุกรุมกงขาร์จงสงเลตุกเวรเองกินกักลทับเสียกัชัวสันขาเนี่ยอารวินหงเวกาบารุมาตุยอารวินเฮรหัวอารวิเลียมจาร์จระตุยเฮรตบกับตุมจุตุยเลตกงกาลวินขาร์ปกมายากันลาวเวเดอมเลฮัติยาเอมิลีฮีกันเชียงะเราในวักระวังใจขานียะนวมโนติริลรูติกระเชมยะ
engmani lawang thlian yang te kan ti sak mai maya tlaya naw ten ron ho nuwa chuan an ho chho ho ta hlomani zan khachu mama ten chol boka ka han leng chowa pe kale tibita chuani zan chu kan mutui lo ngei mai an lo tia an chante kan zo chuan kan room kong ka le u Emily room kong khar hi achang le in honga achang le ain khar choka thira ni sia ari deuh chu areng maya kan mu hin thailo reng tin min hril rudun sa mai tuman harve silowa kan hlawang reng lutuka an lo tia an ni hi an lano pandeu wangin kan kom lutuk lo ten nia tin engemaw ngai bel han nei mai ni karina wangin thli thong mai ni ange kan ti saka Emily chamiran signala kan va pheya in lo tur dang zon kan du kanin hi asang dewin ka ria lo tia a chante ka zo chuan nimin ka class bang rong ka bol ka thil siam nai tu bera ka mal phei zeu chu kan tu ber bula thei hai ku ngatang son pitar pakhat hian milo mel kur maya ka phudor maya mit khap kar le ka chuna bo ta dai maya kamit vai nin ka hretlat lo nuam ka ti lo pha ka lo tia mamanen hian he tiang lampang hi kan hlau lo mai ba ka kan oi bak lo wang chuan mani cinema thlasang kanin kha imit vain imu chun zom mai ni chu kan ti saka kan William puita bel mai maya ani po chun fiam thuin alak chun zom vele mai bok kar khat nu vela chun tlai khat chu choya min soma mama don lo bok nen rong bol pe lutuk lo ka lo ni bok nen ka han nei chowa Emily nen kan ti nuwa chuan serious to hian inwa tur dang hi mino zon puitia atileta enga tingmo inin hiat loma a that em hi kati deuh tlat maya ani chuan pe kale debita hian mumang rap thlang deuh nei fo maya an hlawa indang luan du thuan soi renga ka khongai atia ruatale felaten engma an mumanga an muve silowa kan ti deuh tlat maya ani chu anu pa deuh towa an sei chuak ve du lo te pon yang atia phela chuan manzan kha chu min soi tu om tla thian ka ria ruata hi kabula ron mu phe moni ka tia keng chuna khuma alo mu reng aron tia ma se lo tur ni lo tin anaw te chu thamuana chu kanai khama chuan kan thu khoma thlasang te viam thu te kan soi tawak maya kan naw te pani chuan an hlau khop mai khum te an po zom ta hian ania kan ti khom dar chu alo tlai ta viu maya ruata le phela chuan riak ve ngal mai ro kan ruma khum kan po zomanga imu hawangu ti chhun zom te po cha ko malo man tia atlai to deu wang le chong chu nuam boka ria za chu ka rel ve ta ni phela le ruata te chuan eng in mon soi lai chuan ka lo mut thil sana ka har chuan jingda thum le chan ve vel hani ta ome ka juna chu wang chuan toilet lam ka ban pheya tarmit ka bolo wang chuan corridor ka lut phei tur chu mei chia pakhathi chiang lo roi chuan ka hmuwa Emily chu azung ve ni mu ka tirel room ya aron chua phei mai lo wang chuan mut chuak o chiang lo roi chuan izun zo to chuan lo chuak phei ve ba te ka juna chuak to te mai nia ka tia aron la chua mai lo wang chuan Emily I thau ami ka ti le khera zoi muang chun aron phei nai tial tiala Emily ang lo ka ti tial tiala nai takaron thlen chuan ka phu chiang nei mai le vai pitar korfual var ha hi lo ni ka ham hai lutuk chuan tu ma po ka au theilowa mit khap ka lowa chuan ka taksa chuan aron lutlang ta phut maya ka hoile ta ka muto silo ka taksa aron lula hian ka taksa hi a hi te vek maya a chua chuan alum le ngal pup theni ka hlau lutuk chu zun po zung ta lo chuan phela le ruat teng kara chuan ka in thola puan chuan ka in lukhup ta char maya ka thlan han tlang na sajia mai kha kamu hil to lo shima khuwa war chuan ma to ka thoba kanina ka ho thatanal mai ni hemijing ka ho ma lu tu dana chuan Emily chuan vai pitar mu ve chiang mai nang hemin tia ka mu dan te ka sil nuwa chuan I oi lowa engimo ka ti kha nui war in ti thei deuh chuan mi chu ala ti khum zuya indangan ho nuwa chuan an hriale danin kha vai pitaron ti boy thrin tu kha an pi ber anum ma dewalo boral to ani ome lasiruk bo kumsang khazaruk somsari pariat khan Dr. Murale athien te pahni
Richard Uniak le Laulin Moore te chu Ireland thingtlang kho pakhat Baltin Glass bula dom kriya khwalbuk pakhata chuan an thlenga Dr. Moore hian helai mun hi tun ma kumsam thum kalta no panlaya om thrin ani thu tele ano panlai chuan lasi ten mun sang sang an hroi thin thu te chu a soi nual maya a thian te chuan chuti yang te chu no pang thon thu mai lom an lo ti saka ma se Dr. Moore chu a thu tak viu mai chuti ang an soila chan Dr. Moore chu a zuang tho thut maya lasi min ko ati tatlat mai ti chuan ram noi lampan chuan pot tu omang mai na kalta dor maya a thian te phani chuan handom bengi lan tuma ma se engemo chak de mai pot tu omang mai hian an chel ne ta de lo mai ti chuan zan thima chuan ram noi lama jana bo ta dai mai ni khwalbu ngak tu chu Dr. Moore chan chin chu an han thil chuan ani chuan an khuwa pitar thil chin chang hre tak mai chu ron turin a lo hrila ti chuan pitar chu an varona chu pitar chuan Dr. Moore chu lasi hobin an hroi thu le anum na tanga mel ni vel hna ram hnuya om ti le engma ai turani lova ai ani chuan athimai dona ni ti asoya doi hla eng moni hi chama Dr. Moore chu anum na tang mel som vel hna dance for tanti kulluya chuan ruai thea inti limna nei turin lasi ho chuan an hruayanga ti chuan jing khuwa warwalen kholbu ka chuan an ron da let liang ti asoi bokani atu jingdaru vela chuan chu pitar soyang tak chuan Dr. Moore chu kholbu ka chuan aron let vele talul maya arina trame ema eitur le tuin turalam ngal bok ti chuan omdan chu asoi ta lasi hobin anron ko khan anruma chan mi som ni vel sakor chunga chuang le ke akal anron luta mel ni vel hnaram hnuya chuan an hruaya chuta chuan wainin tur le changai turan peya ma se hanei tum chuan an ben thak sak le ta dai maya dance fort laman hruaya chuta chuan la tlangwal ram huai rual chu mi cha thong vel boran lo oma zan khuwa chuan inti hlim nan leya an la muk maya te chuan jing khowar dona chuan khuan buk lama chuan aron hruai let le ta ti tho chu asoya magde mai chu a thian ten ena dance fort an vakal chuan phai tual ni vel chu ama zana mitam takin an chil hrepang mai hian alo pehen hun maya tin pitarina soidanen khan ainang chi mai bok